Chi bai levek ole tun trum chu ṭawngkam hman fimkhur lehzual dan kan en ho lokang ṭawngkam hi poimo khop maya kan rin ai hian a poimo ni in hau mi alo tur in hau pha the na te ni a hlo tlin na te le har sana chin fel thleng te po hian kan ṭawngkam hian a hmong ve the ani tin miril ru kha kan tum lo deuin kan tina emo vuina te po kha kan lo thlen dei the ani chunga tan te chuan kan tangkai pui tur angai taila ila subscribe lo chuan mi lo subscribe sak vela hei hi unlimited power Tony Robbins ji atanga kalak chho ani a bung som pakhat na khani in lo en du chuan tun tung kan video hi chu abula tanga uluk ve deuh hleka en te kha ngai dona ole amasa in hei hi en taila kutchang mang hian ron thil fe a veilam kuta hian zo na sang sang te kha oma indu le te kha ni lo chin chi ave zelanga veilam kutzung te hian a entir chu vet zia ti te ngai lo shim kan te ang chi ho ni reng kan soina ang chi ho khani te chuan zung u hian what would happen if you did what causes or prevent enge a thlenang emo engin nge thlenang engin nge dang ti te kha zona omle a kutzung lai hian a entir chu engtiang che in nge engtiang che in mo ti zona khani kutzung chal hian tu chi ange emo eng chi ange ti kha entir le a kutzung pui hianin compare to what engne na khai khinin mo ti kha ni le ta ni king zo na te khi ti khian lo photta se dinglam kha kan en le don ni kut dinglam tang ve thunga chuanin zungpui hianin lutuk ti te em nasa kan soina ang chi ho kha a entira zungchal hian ming noun zunglai chuanin verb thil ti ani le a ti chuan kuzung te u ina entir ve thung chu lo tur ti te ngei tur ti te theilo ti te kha ni le a dinglam zung te hianin universal thil pum pui khovel pum huwa pe mo huam chin nei lo huam vek ang chi ho kha a entir ve le thung ta ni ama ron ti dana kut kha kan han bel bom ta a ti chuan dinglam zung te in veilam zung te zung puin le lam zung pui tiang khan kan lo en ton don ta ni kut zung te atang han bul kan tananga zung te dinglama universal kan hmu a veilama vek zia ngai lo ang chi ho kha kan hmu boka thu dik soinan kan man chuan apoi lawa entir nan mitinin oxygen kan mo ti taila adik che ani dot kan soilo mishing pum pui hian oxygen kan mo ti kha asoya adika mase man dik lo na lam kan nei thin ta ni entir nan tunlai mizo mi pa nei tla kan lo ti taila avai kha kan va huap tir ta ni chu ti chuan zo na vekem zia em ngai lo ti ho kha khoi ber khange kan han in zot don ta ni nei tlak lo an ni vek che em apum puya ni em han ti taila ni vek chuang lo ve kan ti le tho ta ni kha soi war na tru lem lo tak alo ni a adong song tu tan khan anuam lem lo ta ni vuina kha a thlen thei entir nan tunlai thang thar an tlom ngai lo kan ti chuan huam chin om lovin apum puin tlom ngai lo vek chwa khan miron chwa ta ni han in zot chiang le deuh taila survey nem ni an tlom ngai lo vek tak em ni a zong chu ni love kan ti le tho ta ni thu kha apum puin kan va shoot ta a kan soi over thin ta ni chu adong song tu tan anuam mi alo a thalam chu lo ni ta se apoi lo ani chungkwa po entir nan ifa in plate chumhni chumthum alo tike palta a azona ache swal phei chuan itike reng mai ngutinge te kan lo ti ta ni tike reng ani bik tak em reng chu ni ta se plate point nei mang to lawang khatiang khan thil hi atul lo thleng khan kan soi war thina aril ru te chuan ka tike reng bik top si lawa
ti ngai dan kha aneyanga ifa chuan a hnial ngam kher lawang che mase aril ruah khan vuina khai tu char char ti na ni don ani entirnan i pasal po kha zan hni kha talo hot lai ta ni iron hot lai zan tin maya te kan lo ti ta ni zan tin chu ani bik lo kha ani bi kem ti zo na kha vain zo ta la ani bik lo chui ti thawang rem thu kha a len lo pha ta ni ani in zan tin ani bik lo ti ngai dan lo nei phei chuan tong chu hun kha aron nei ve don ani fo ti te kha mang zok tai la a fu zo kan in oma a tha zo nga le ke ma ni kan in soinan chuan kan mang war le thau bok se entirnan tui ka choi bik sia ti te vok cho ka pe bik zia ti ang chi te han ngai to hlek ta la pereng bik ini em choi reng bik kha ini che em an lo choi chok ve fo lo che mo le peka thu kan war lu tuk don khan lo hre chuak hrin tai la kan in sum man tak mialin zia tak takem vek tak takem ngai lo reng reng em ti kha a che zo nga mi kan soi don phei chuan lo hrenon tai la kan tong kham kha tlemin kan lo film khur pha thei don ani chu panhina chuan in zungte u dinglama hian turani ti te lo turani nge tur thei lo ti te kha omle ta a veilama hian enge a thlenang engin nge dang emo engin nge thlen ti kha omle bok ta a entirnan thil ka ti thei lo te kan lo ti thin ta a ka pas ve thei lo ka thiam thei lo ti te chu chuan thei ve lowa in ngai na kha min pe thin ta ni rin na a thalo zong in a in tu ti chuan veilama zo na kha enge a thlenang ti kha lo om ta a ka thei lo kan ti kha thei ta ila enge a thlenang a chana chu thil positive thil thalam kha ni tlang pui thin chu chuan thei tura tumna te po kha min pe thei ta ni ka thei lo ti a top mai lo khan lo thei ta hlo tai la enge ka chan tur kha kan hmu thiam chuan thil tha kha thlen don ani chu the right brothers te po khan a thei lo ti mai lo khan thei ta se a ro pui tur zia te khang kha an lo hmulok te po ni ma na chuan engin nge min dang ti zo na kha a omle thei boka min thei lo tir tu dal tu kha chu chu da bo te po kha kan tum don ani chung in zot lawa thei lo ti top mai chuan tum na kha a om thei lawa tum chuan kong a om an ti a tum na kong tur kha heng zo na te hian min pe don ani chu pathum na zungla ya hian dinglama thil ti verb a oma veilama engtiang che in ti zo na kha om boka hei hi chuan kan thil soi thin chiang lem lo thin kha chiang deuh zo ka soi tur khan min pui dona ti chuan a point tak kan sia chuan har sat na sut kia na po khan min pui theiang entirnan i thian nu in ka depress ka hlim lo ka lungai tun lai chu atita a chu chu veilama mi engtiang che in nge engwang che in mo ti khan kan zot don ta a ke mani ngei po lo ni taila mani kan in zot mai don ani a ka na hian ka che sual reng mai emo min hau reng mai te lo ti ta se pon khatna kan soi ang khan reng tak tak che em hau reng ta che se la chu na po i thok man nang khatiang khan a eng lam deuh te khan kan thlir pui thei don ta ni chu tin har sat na tak zu sut kian kha a ol bokang na a thlak mai kha a poilo zok ang em depress reng ai chuan ti te kha kan she don ta a ka depress lu tuk kan ti a avazia lo ve ka lo tong trai puyang che ti ngot ai khan ti re dan a ma lak theina tur kong kha kan she thei don ani hei psychiatrist te pon an lo zo chhuwa thin ani ka renga an lo soipui a ti khan an har sat na taka khan pui theinan an lo zo chuak thin ani palina chuanin kut zung chal kan hmule ta a ming le who specifically what specifically ti kha ni a thil hi ko nei deuh reuh
ko big fak nei lo hian kan soi thina kan va generalize thina ni chu entir nan ka chung te hi chuan min sha thiam thei lo ni hi te kan lo ti ta a an vai ever generalize top lo khan tu che in nge ti kha in zo tai la ipa ngei nu nge I u te nge tu che in nge kan soi thei lo phei chuan engtin nge min she thiam tura min tur ber kha kan va she reng rengang pol thila pol lo ta se va vai mer top mai lo khan kan thil tia pol lo ta se a hei chu I puitlin thei don em ni khan min ron ti ta ni ka puitlin thei em emang ti thor ai khan a eng taka hi mo ka puitlin la vai rin mi thiam taka lo ni phei chuan a lo sei dik te ni phei chuanin a point takha kan zot thei dona ti chuan min shil thei don ani soi sel na te hi man tang kai thei lu tu ka ni a sel na zong zong va vai hnol top lo khan eng chi amo tu che in mo ti kha in zo thin tai la ma kha kan lo son le shet don ani chu a to bera hianin kutzung pui kan hmule a dinglama lutuk ang chi ho tam lutuk tau lutuk ang chi ho kha kan huta ni veilama hianin engne na khai khinin mo ti zo na kha a umbok ta a thil lei tur te emo sum man na tur man chho na tur kan nei khan a tau te kan lo ti ta ni chol hmanga jin chho te po ti chuan chu chu zo na a eng aya mo engne na te khinin ti kha zo na kha kan in zo don ani entirnan ifa te khan computer an ngen ta a zirna atan online class atan te khan lo poimo ta a tau mai tit ngot aya khanin leisak lo ta la inge an chan tur han compare don ta ila zirna man ro atana thataka an man don te chuan aman viau lom ni nge an chet pui iring ivil pe te chuan to ti ngot ai khan a hlu in a tangkai viau long mo kha I compare don ni chu chung khwa han picnic te kha a hau tak lu to ka to mai ni khat tha po uyum I ti nge chu aya chuan ni khat hlo lek chana chung kwa a memory du tak va siama in po le zual kha a hlu viau long mo han khai khin ta la eng aya mo ti kha ti chuan du thlan na fin thlak deuh te kha kan lo siam thei don ani ni khat hlo compared to chung ko memory ani chu ti chuan heng jong hi lo ni ta a kan lo apply thina nga heng te hi a thei chin china khan ti chuan ka video en ngai lo te ai chuan tlemin hma kha kan lo son le shet don ti na ni chu le pe ka kan ni hmule tho don ya